Miin Pathian bak tumah a neih lohna hmunah chakna tak tak a hmu chhuak thin a. I hnena awm reng tura i ngaihten an kal bosan chein engtin nge i tih thin? I phone a nung reng a, tumahin an call loh lai khan reh vung vung chu i thian awm chhun a ni a, i neih chhun chu Pathian chauh a nih hunah Pathian chauh lo chu tumah i neih loh laia i hriat thiam tur nun ti danglam thei thu dik thuk tak pasarih kan pho lang dawn a ni. Hrehawmna kan dam chhan leh Pathian chakna i lo hmuh thin dan ti danglam thei tur te. Pakhatna, mi thenkhat i lo kawm thin i hnaih tak te pawh I ngaihzawn thin te thlengin i tana Pathian ruat a ni lo tih i hrethiam dawn a ni. I kianga mite nihna dik tak kha a rawn inhai chhuak thin ang. Eng emaw chang chuan mipui zinga nasa taka lo au thin che kha thim hnuaiah chuan an hmel hmuh phakin a awm tawh lo vang a. Chu mi a nih vang chuan i hmelmah an ni ta e tihna lam pawh a ni kher lo. Mahse i paltlang ang kha tlin tura duan an ni ve lo mai zawk a ni. Hetiang hun hi i paltlang a nih chuan i tana tangkai lo tur leh pui thei lo tur i mihring puite lakah Pathianin a thiar fihlim dawn che a ni. Nangmah tihnat che a duh vang ni lovin i tana tangkai tur leh nangmah tanpui tur zawk chein a rawn che a ni zawk. Kan thlenna tur hmun hi thlawhna nen hian inanna deuh an nei a. Thlawhna hian a chhunga chuangte mamawh tur tawk lo chu thil tul lo leh ritsak a phur ngai lo vang. Chutiang chiah chuan Pathianin a kohna hmuna a rawngbâwl tura buatsaih i nih lai hian chu mi kawng i zawhna a tangkai tur lo chu Lalpan a paihthlaksak thin dawn che a ni. I tana tangkai lo tur chu thlawhna ang mai hian i zawh tawk loh chu i phurh loh a ngai dawn a ni. Mi thenkhat chu i hun kal tawh atana tangkai tur chauh te pawh an ni thei a, i tun hun leh hun lo la awm tur atana tangkai tawh lo kha lo la kawp reng ta la. A mamawh tawk aia tam thlawhna in a phur ang maiin i tlakpui vawn vawn thei dawn a ni. Josefa kha a unaute khan khuar khuruma an thlak khan Pathian thil tum tihhlawhchhamna lam a ni lova, tihhlawhtlinna kawng a lo ni daih zawk a. A awmzia chu hnawl ni a kan inngaih lai leh kan duh ber ten min duh lova min phatsan mek lai hian Pathianin kan nuna a tum hlen tura min hruai penna hmanrua a lo ni daih thin a. Josefa tana hnawlna dinhmun kha dinhmun sang a kai chhoh theihna tur bul tanna a lo ni daih a nih kha kan ngaihtuah chian chuan. Kha khuar khurum kha atan chuan tan inthim lutuk angin lang mah se, amah buatsaihna kawng a ni zawk a. Johana lehkha thawn pakhatna bunghnih chang 14 ah chuan, Anni chu kan zing atangin an chhuak a, nimahsela keimahni mi tak an ni lo ve tih kan hmu a. Bul ṭanpuitu che an nih vang khan a tawp thlenga i hnena awm ve tur an ni tihna an ni vek lo. A chang chuan phatsantu che leh duh lotu che kha i rawngbawlna leh kohna i chante hrethiam ngai lo tur te an ni fo ṭhin. Pathianin amah nena in inkara thuthlung awm kha tih puitlin a duh avangin Chung mite chu awmze neiin i hnena ta a la kiang thin zawk a ni. Pawm a harsa mai thei, mahse i kawng zawh tur duangtu Pathian hian a hre chiang zawk a ni. Pathian chauhin a hre chiang a, Pathian kohna che a san poh leh a lak hranna che a thuk dawn a ni. Genesis bung 50 chang 20 ah Josefa khan engtin nge a sawi? Nangni zawngin ka chungah thil sual tih inrilruk a. Nimahsela Pathian chuan vawiin ang hian mi tam tak nungdama chhanhimna tura thil tha a chantir a rilruk zawk a lo ni si a tia a sawi ang khan mahni unaute kan ngaihzawngte kan thiante phatsanna hi Pathian chuan midangte malsawmna kawng hawng tura a duan a lo ni thei a ni. Pathianin a hman tur reng reng chuan maltlat nun hi an hmachhawn ngei ngei a ngai thin a. Isua pawh kha ropui taka vana lawn chho tur khan Gethsemane-ah phatsanna leh maltlat nun kha a paltlang ve a ngai a ni. Engkim channa hmuna i awm phawt loh chuan i tana tha tur kha i hmu fiah thei dawn lo a ni. Maltlat nun leh phatsan nun kha Pathian hremna che ni lova Pathian venhimna leh buatsaihna zawk che a ni. Nangmah tidam tur chein a thuk ru che a ni. Nangmah tih chakna turin a la hrang che a, a chhan chu maw? Miin Pathian bak engmah dang a neih lohna hmunah a ni. A tan Pathian chauh hi a tawk reng a ni tih a hmuh tiham thin ni. Ri zawng zawng tawpna hmun, kut ben ri awm lohna leh chibai thawm piah lamah aw ri fiah mawi tak kan hre thei thin chauh a. Hebrai bung 12 changa ah engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che titu aw kha kan hre fiah ve thei chauh thin a ni. Pahnihna. Pathian chauh lo chu beisei tur i neih lohna hmunah i mihring puite ah innghat lovin Pathianah rinna nghah i lo zir dawn a ni. Rinna a kal turin i ke kha a chak tawk a ni tih hriattir tur chein i mamawh nia i hriat i zak dawh tiang kha Pathianin a paihthlak sak hun che a awm thin ang a, midang rin chhan tur kan neih chhung hi chuan Pathian rin hi a har lo. Mahse rinna dik tak zir chhuak tur erawh chuan midang kut lak kian ngaih hun a awm thin a, Pathianin amah chauh hmachhuan tur leh a hnena i inpumpek theihna turin i rinchhan thin mihringte kha a lak kian sak thin che a ni. Thufingte bung thum changa ah chuan i thinlung zawng zawngin Lalpa chu ring la, nangma hriatnaah innghat suh tiin min hrilh a nih kha. Rinna chu hmun hniang hnarah ni lovin tlakchhamna hmunah te fiahin a awm thin a. Pathian hian beidunga tlu chhe turin a zirtir ngai lovang che, thlawk sang zel turin a kaihruai zawk dawn che a ni. Zawlnei Eliza kha Kerit luiah khan cho akin zing leh tlaiah a chaw tur an rawn pe thin a nih kha. Mahse chu Keret lui tui a tlan mek lai chu a rawn kang chat ta tlat mai a, engvang nge ni? Pathianin a theihnghilh a, Eliza kha a kalsan tak vang a ni lo va, Eliza kha Pathianin a lam hnaih tura a zirtirna kawng a ni zawk a. Kawng zawng zawng a lo pin vek hian Pathianin kawng dang a hawn dawn vang a lo ni thin a, kawng dang hawn sak lovin Pathianin kawng a khar mai ngai lo a ni. Kan harsatna zawk chu Kawng inkharah khan pawi tiin kan lo insawr bing rei lutuk thin a, kawng inhawng lam kan hmuh theih loh phah fo thin a ni. Rinna chu hnawlna lamah kan hmu lo va, chona tharah kan hmu zawk a. Chu kawng inkhar lam, khawkheng lam chu en chungin ka Pathian hian ka mamawh zawng zawng min pe dawn a ni tih tlatna kha a ni a. Philippi Bungli chang 19 ah, Tin ka Pathian chuan, Krista Isuaah a ropuina ngah zia ang zelin intlakchhamna tinreng pawh a phuhruk sak ang che u. Mihring ban chakna-a i innghah lova Pathiana innghah i zir hunah Pathian chuan a tithlawn ngai lo a ni tih i hria ang. Amah i rin theih nan i kawng a thlak zawk mai a ni. Jerafat hmeithai hnen i thlen theih nan i kawng a thlak a lo ni a, chu mi hmunah chuan thil mak leh thil tih theihna in a lo hmuak dawn che a ni. A chang chuan kawng thar a hruai tur che in nangmah chawmtu che kha sah chah in a awm a. Mal ngawih ngawihna dinhmunah khan Pathianin amah nena inlaichinna nei turin a lo hmuak zawk che a. Tlakchhamna hmunah khan amah rinchhan a zirtir che a ni. Rin ngam lohna hmunah khan amah a rinna nghah a zirtir che a ni. I mittui tlakna hmunah khan amah chibai buk a zirtir che a. Korinth hnih bunga chang sarihah hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, tiin kan hmu a. A awmzia chu i mit khan hmu lo mah la, i rinna hmangin hma lam i pan dawn zawk a ni. Hmuh theih hi a ral hunah hmuh theih loh chu a rawn lang fiah dawn a ni. Midang rinchhan tur an awm loh lai pawhin Pathian chu kan tan rin ngamin a awm reng thung. Chaw akin eitur rawn supply lo mah se, Kerit lui tui chu kang chat mah se, mang ang reng reng suh. Pathianin thil ka her danglam dawn a tihna ang a ni. Nimina chawmtu che kha naktuka chawmtu che a ni dawn lo va, mihring i rinchhan rei lutuk tawh, Pathian thutiama innghah a hun tawh a tihna a ni. Nawmsakna hmunah rinna hi hman theih a ni ngai lo va, Chona hmunah hman theihin a awm zawk thin. Pathianin i innghahna dik tak hriattir tur chein i awmna hmun kha a sawi nghing thin zawk a ni. Pathumna, Pathian lo midang i neih lohna hmunah i hriat ngai loh chakna a thuamin i awm thin ang. Ni eng tak hnuaiah i hmuh ngai loh thlipui leh tui phone inchhawk ri kara lo lang thin chakna kha. Pathian chakna i rinchhan thiam hunah engtianga chakin nge i lo awm theih tih a hriattir ang che. I inhumhimna chu Pathian chauh a ni tih i hriat hunah i chak lohna chu a thil tih theihna chhul chhungah thuhrukin a awm tih i hria ang. Pathian hian a chakna hi nawmsakna hmunah hman theihin a dah ngai lo va, harsatna leh Harsatna leh buaina thlipui karah a thuk ru zawk thin. Samsona khan a mitdel hnuah khan a chhungrila mit var awm kha a hmu chhuak thung a nih kha. Jopa khan a neih zawng zawng a chan hnu khan a tana Pathian hlutna kha a la ngai reng tih a hria a. Paula te chuanna lawng a kehchhiat lai te, vuak a tawrh lai leh phatsan a nih lai khan Khawngaihna kha doctrine chauh a nih loh zia a hmu chhuak chiang hle a, a tan chuan oxygen ang tluka a mamawh phuhruktu a ni. Chakna dik tak chu tharum hmanga neih a ni lova, thlarauah a awm a ni. Kan thazamah hian chakna a awm lo. Kan theihna zawng zawng a tawp a, beidawngin kan awm a, Chutih lai chuan kan thlarauah chuan ngawi teh tiin Philippi bungli chang 13 thu kha lo lang ta a, min ti chaktu Krista ah chuan engkim ka ti thei a ni, kan han ti thei ta a. Kan chhinchhiah tur chu kan inrin tawkna leh midang nena kan inlaichinna tang ho hian engkim kan ti ve thei a ni a ti lova, mahse Krista ah Engkim kan ti thei a ni, a ti zawk a nih kha. Chakna dik tak chu inpumpekna hmanga mahni inhlan ralna hmanga neih a ni zawk a. Davida khan Goliatha a hmachhawn khan an zinga mi chak ber a nih vang a ni lova, Pathian laka inpumpek mi, inhlan ral mi a nih vang zawk a ni. Chuvang tak chuan Isaia khan Isaia bung 40 chang 30 pakhatah khan ti hian min hrilh a, Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Nghah hi chak lohna zia a ni lo va, ngawi renga indona hmachhawn kan ni zawk a, nangmaha indona hmachhawn i tum chuan chu aia chak lohna dinhmun chu a awm lo vang. Pathian i rinchhan a nih chuan chu aia nasa chuan chakna i nei ngai lo vang. Chakna hi i tih theih tawk hmanga teh a ni ngai lo va, i thlah phal chin zelah a innghat dawn zawk a ni. Engemaw chang chuan i chhungrila awm chakzia tilang tur khan Pathianin a ti kehsawm ang che a, Pathian chauh lo chu tumah dang i neih lohna hmunah chuan phum botu che nia i hriat kha piantirtu che an ni thei a ni. A chang chuan i chhunga awm kha siam tha turin Pathianin a ti kehsawm thin che a, Pathian chauh lo chu chhuan tur kan neih lohna hmunah chakna kan tlachham ngai lo zawk a. Chakna kan nei thar zawk a, kan dam chhan leh Pathian min koh chhan angin kan nung tawh zawk thin a. Keimahni a hnawk awm te tlen fai a nih hnuah mite ngainat kan lo hlawh ve a, Pathian hriak thihna kan chan khan a thil tih theihna hmangin kan nung tawh zawk dawn a ni. Palina ah chuan reh vung vungna hmunah Pathian aw kan hrefiah thei chauh thin. Pathianin a aw min hriattir a duh chuan khawvel thil bengchheng tak tak leh min hruai peng thei thil leh chutiang hmun atang chuan min hruai hrang zel thin a ni. Ngaihdan tam tak karah te, thiante thukhaw chang ngaihven tur tam em em mai karah te, nitin kan nuna min hruai peng thei thil lakah te Min thiar fihlimin hmun rehah leh hmun falah min dah thin a, chung hmun fal leh reh takah chuan Pathian aw kan hrefiah thei thin a ni. Thil dang zawng zawng ri a awm lohna hmunah Pathian aw hre turin kan inpeih chauh thin. Zawlnei Eliza kha beidawng taka puka a tlanchhiat lai leh a rawngbawlna pawh sawt lo ni a hria a, thih mai hial chakna dinhmunah a din khan a chakna zawng zawng a hloh tawh ni a ngaiin Pathian aw a ngaichang a, thliah te, lirnghingah te, meiah te khan Pathian aw kha a hre thei lo va, a tawpah engkim rehna hmunah khan a hre chauh a nih kha. Lalte pakhatna bung 19 chang 12 kan en chuan mei zawhah aw nem dam diai a lo chhuak a tiin min hrilh a nih kha. Kha aw nem dam diai khan chak lohna a entir lo va, inpawhna thuk tak a entir a ni. Kan buaina ching fel tur hian Pathian hian awrawl tawpin min au khum ngai lo va, a hnena hnuhhnaih kan nih theih nan aw nem dam diai a hmang zawk thin a. Ri nem tak hi ri nei lo tihna a ni lo va, Pathian inpuanna boruak a ni. Pathian lo chu biak tur i neih lohna hmunah khan Pathianin a aw hre theihin a siam dawn che a ni. I phone ri a khat hunah tumah biak pawh tur i neih lohna hmunah khan i thlarau erawh chu tihhriamin a awm thin a. I mittui nen tuma tlawh pawh lohna dinhmunah i awm a, Pathian chauh lo chu biak tur tumah i neih lohna ah khan Pathianin zir tur a lo chhawp chhuah sak dawn che a ni. Mahni chauha puk chhunga a bihrukna hmunah khan Eliza khan thil tha tak a zir chhuak a. Chung hunah chuan midang nena kan inbiak pawhna aiin Pathian nena kan inbiak pawhna thuk tak mai chu kan hmang tangkai dawn a ni. Chung hmun fal leh reh ah chuan kohna kan hre chiang a, kan hliam te pawh tuam damin a lo awm a, Pathian duh dan kan hriat chian hun a lo ni thin. Sam 46 chang sawmah khan, Ngawi ula Pathian ka ni tih hre rawh u tiin min hrilh a, ngawih pawimawhna kha kan hmu thiam awm e. Kan chet rengna leh kan ka kan an rengna hmunah hian Pathian aw kan hre hman thin lo va, ngawih rengna hmunah Pathian ngaihchan dan kan zir chhuak zawk thin a. Kan bul vel thil thleng hi eng emaw chang chuan kan beng ni lovin kan thlarau zawka kan ngaihthlak a ngai fo thin. Pathian mi leh a mi hman tlak tak te chuan heng reh hun hi an paltlang vek a ngai a. Mosia pawh khan thlalerah a paltlang a, Davida khan pukah a bihruk lai khan a zir a, Paula pawn Arabia ramah Isua pawh khan thlalerah a paltlang a nih kha. Khang mal ngawih ngawih hun kha hremna a ni lo va, a hna thawk tura Pathianin min buatsaih hun a lo ni zawk a, a chhan chu miin Pathian lo chu midang a neih lohna hmun reh leh falah khan ri tam tak hmang ni lovin Pathian hnaihna kal tlangin a ni a aw kan hriat theih tih kan zir chhuak thin a ni. Pangana ah chuan Pathian hi kan tana tawk reng a ni tih kan hre thin a ni. Thil dang zawng zawng lak kian a ni a, engkim mai channa hmunah kan awm tawh chuan Pathian awmpuina bak mamawh leh thlakhlelh kan nei tawh thin lo va, engkim tlakchhamna hmunah hian a ni Pathian neih nunna kan hriatthiam chauh thin ni. Miten min kalsan a, kawng inhawng a awm lohna hmunah chuan Kan tana thil hlu te kan chan thin a, mahse Pathian hnen atanga i dawn hi i chan zawng zawng ai pawh khan a hlu zawk thin a ni. Miten min kalsan hian Pathian awmpuina hlut zia kan hre chhuak thin a, Mosia pawh khan hei hi a hrethiam a ni tih Exodus bung 33 chang 15 ah khan kan hmu a. Engtin nge a sawi? Kan zinga i tel ve zel si loh chuan heta ta hi min hruai chhuak mah ta che. Mosia khan nuamsa taka awm kha a dil a ni lo va, Pathian awmpuina kha a thlahlel zawk a ni. A chhan chu maw ram tiam thlen kha a tiamtu tel lo chuan a nuam dawn miah lo a ni tih kha a hre chiang hle a ni. Mi tu pawh hnawlna hmunah te, maltlat nun ah te, chiaina hmunah te awmin Pathian awmpuina khan thlamuanna a pe a, kawng a kawh hmuh a, rinchhan tur dik tak innghahna tur a pe thin a ni. Psalm 23 chang li ah chuan, A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnenah i awm si a, tiin min hrilh a. Kan lo chhinchhiah em? Heng harsatna hi Lalpa, min lak kian sak ang che tiin Psalm ziaktu hian a dil lo va, nang ka hnenah i awm si a, a ti zawk a nih kha. Pathian awmpuina hian i natna lak kian a tum ber lo va, Chung harsatna te chuan a tihchhiat che a phal ngai lo thung ang. Chung harsatna te thlipui leh tuifawn karah chuan a awmpuina i chang zawk dawn a ni. Mathaia bung 28 chang 20 ah khan Isua'n enge min tiam kha? Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a tih kha. Mi lawm i hlawh reng loh lai pawhin a awmpuina chu i chang reng dawn a ni. I nunah thurualpui tur i tlachham a nih pawhin a hliahkhuhna chu i chang reng dawn a ni. Pathian awmpuina hi eng emaw hun chhung chauh a ni lo va, engtik lai pawha kan chan tur a ni. Kan phur hlutnaah a innghat lo va, a thutiamah a innghat zawk a ni. Pathian awmpuina chuan a hahdam tir chauh lovang che a, i tan engkima engkim a ni zawk ang. Thim zingah pawh nihna a pe ang che a, maltlat nunah pawh chakna a pe ang che a, chi ainaah pawh thlamuanna a pe ang che. Pathian awmpuina i chan chuan. A hmel chu i lamah a rawn hawi dawn a ni. Hmuh i ni anga, hriat i ni anga, khawvelin hmangaihna an pek theih aia nasa i dawng dawn a ni. Nangmah kalsantu che ngaiin kur nguai lo la, i hnena awm Pathian avang khan hlim zawk ang che. A chenchilhna leh awmpuina kha i mamawh zawng zawng phuhrukna a ni a, a chhan chu Pathian awmpuina i chan khan i mamawh zawng zawng i nei tawh a ni. Parukna ah chuan kohna chhang thei turin tawrhna hmangin buatsaih i ni ang. Thuthlung hlui hun atanga i chhui chhoh chuan Pathian hnathawh dan kal hmang i hmu thiam zel dawn a, Pathianin a mi hman tur reng reng chu kehsawm turin an nun a hruai zel a ni. Tawrhna hi kohte tan hmelma a ni lova, kohna hmuna rawngbâwl tura min hruaina hmanrua a ni zawk a. Pathian chuan hruaitu ni turin maltlat nunte a paltlang tir thin a, maltlat nun hi min kohna hmun thleng tura kan zawh tur kawng a ni thin. Davida kha mipui hmaa lal lukhum khum tir a nih hma khan a mimal nuna fianrialah tih kehsawmin a awm thin a. Josefa pawh khan ram hruaitu kawr a hak hma khan tan in thawmhnaw a inbel phawt a nih kha. Isua kha mipui hmaa rawng a bawl hma khan thlalerah hruai hranin chawngei tawngtai a nei phawt a nih kha. Pathianin a hman tur atana a buatsaih reng reng chuan tawrhna leh harsatna an nunah paltlang hun an nei vek thin a ni. Mipui hmaah a dintir hma chein a thuk ru phawt ang che. A chawisan hma chein a hruai hrang phawt ang che. Tunah chu mi dinhmunah chuan i ding mek a, i hrethiam chiah lo a nih pawhin mei alah chuan tih thianghlimin i awm a ni tih hria ang che. Petera lehkha thawn pakhatna bunga chang sawmah chuan, Tin khawngaihna zawng zawng Pathian, a chatuan ropuina chang tura Krista a kotu che u ngei chuan reilote in tuar hnuan a siam tha famkimin a ti nghetin a ti chak ang che u. Tawrhna chu rei lo te chauh a ni ang a, mahse chumi zara chakna a pek che erawh a rei thung ang. Tawrhna hian chhan a nei a, tawrhna in a thawh ang hi nawmsakna hian a thawk thei ngai lo a ni. Pathian bak tumah i nei tawh lohna hmunah chuan tawrhna hi i hmuh dan a danglam tawh dawn a ni. I tawrhna ai khan chu tawrhna chuan eng thil nge a zirtir che tih i hmu thiam tawh ang a. Josefa khuarkhurum. Josefa khuarkhurum kha amah phumna hmun a ni lo va, a tan chuan leihlawn ang a ni zawk a. Phatsan nia hliam a tawrhna kha koh a nihna hmun hruai thlengtu hmanrua a ni a. Chutiang bawk chuan Isua an khenbeh kha amah chawimawi a ni a, ropui taka vana lawn chho tura kailawn dawhsaktu a ni a, Korinth hnih bungli chang 70 ah chuan. Kan hreawm nep tak, tun mit khap kar chhung chauha awm tur hian ropuina nasa tak chatuan atan min siamsak nasa tulh tulh a ni tiin min hrilh a. A awmzia chu hreawmna hian thlen chhan ropui tak a nei thin tihna zawk a ni. Ropuina nasa tak lo thleng tur chu lungngaihna hmanga inṭan a ni ṭhin a, chhan awm lovin hreawmna i chungah a thleng dawn lo tihna nih chu. Tum leh chhan nei chunga tih hreawm i ni ṭhin a, i mal tlat nunah pawh Pathianin midang hruai thei turin a zirtir che a, i mittui tlaknaah khan amah rinchhan a zirtir ṭhin che a, hnawl i nihna hmunah khan Tuar thei turin chhelna a pe dawn che a ni. Tawrhna hi van nun zirna hmun sang ber a ni a, degree min pek chu chakna te, rinna te, kohna te a ni. Cross i pu zo lo a nih chuan crown pawh i khum zo chuang lo vang. Tuna tawrhna i hmachhawn mek khan nakina i mamawh tur hria ka pe che a, chuvang chuan khang hun harsa hlu tak si kha hmusitin ngainep suh ang che. Tuman hrethiam lo che mahse, Chung hun harsa chu Pathianin i nihna tura duanna hmun a ni a, thuhruka i awmna hmun khan midang tanpui tura theihna a zirtir dawn che a, Pathianin a tarlan hma chein a thukru thin che a ni. A chawisan hma chein a hruai hrang thin ang che a, a tawpah chuan thuhruk i nihna hmun atangin a hruai chhuak ang che a, chu mi hunah chuan hriawmna chuan a phum bo lo che tih chiang takin i hrethiam tawh ang. A chhan chu Mi in Pathian bak tumah chhuan tur a neih lohna hmunah hreawm a tawrh zawng zawng te kha amah thuam chaka thil tih theihna a neihna hnar a ni tih a hrethiam tawh dawn a ni. Pasarihna. I mihringpui nangmah kalsana hnawltu che kha i tana ruat a ni lo tih i hrethiam tawh ang a. He kan nuna inpuanna duhawm tak leh hlu tak mai hi maltlat nun kan hman laia kan hnen atanga hla taka kal ta te, min phatsantute kan tan channa ni lova malsawmna zawk an ni tih kan hrethiam dawn a ni. Pathianin min hruaina a lo ni zawk a, kalsantu che kha i tum ram hruai thlen i nihna tura hmun buatsaih saktu che an ni a, mi tam tak i nuna rit phurh tirtu che nia i hriat thiam si loh khan an kiansan thin che a. Chu dinhmuna dintirtute chu Pathian a ni a, a buatsaihna che a ni. I mi ngainat tak ten an kalsan che in anmahni ngaia ṭah mai a awl thin a, mahse i zalenna kawng sialtu lo ni ta zawk se la. An kalsan che kha Pathianin i nuna thuneihna a neihtirna tur kawng inhawng lo ni zawk ta se la. An kalsan che kha Pathianin i nuna thuneihna a neihna tur kawng inhawng lo ni zawk ta se. Kan Bible chuan thing rah tha lo apiang chu thlak tur leh kih tur a nih tur thu min hrilh a, kan tana tangkai lo sah thlaka a awm hian na hle mah se kan rah tam zawkna tur a ni a. Abrahama kha Lota laka a kalhran kha a ngai a, a chhan chu Pathianin a laka a thutiam, a thuthlung kha puan chhuah a duh a ni. Lota nen an inthen tak hnu khan Pathianin Abrahama kha a bia a. Genesis bung 13 chang 14 ah khan vana arsi tam tak entirin a laka a thuthlunna pawh a hriattir a nih kha. Kawppui tur ni lo i kawp tlat chung khan i tana a thutiam kha i chang thei dawn lo a ni. Thutiam thenkhat chu tute emaw nena kan inzawmna leh inlaichinna tih tawp a nih hma chu kan chang thei lo a ni tih kan hrethiam mai awm e. Mi thenkhat nena kan inzawmna hi chu thing sakawr ang mai hi a ni a, in sak lai chauha tangkai, a hnua thiah leh mai tur ang hi an ni. Chung mite um zui reng chung chuan i kohna dawn i chhang thei ngai lo vang. Chung i tanna tangkai lo ten an kalsan che a nih pawhin um zui suh ang che. I tan hmun zau zawk a buatsaih sak che chang tur khan thenkhat chu i thlah ve phawt a ngai thin. Nangin ruak riauva i inhriat laiin Pathian erawh chuan zau zawka a hmanna tur che a ni thung a. Tu emaw i nun atanga an kal bo khan kha nun ruak tak kha Pathianin luah kha a duh thin a ni. Chakna thar pe che a, a inpuanna thar dawn tir che a, i kohchhan tihlawhtling tura hruai che kha a duh a ni. I chante ngaiin tap reng lo la, i neih tur thlirin Pathian fak zawk ang che. Isaia bung 43 chang 19 ah khan Pathianin engtin nge a sawi kha? Ngai teh u, thil thar ka ti dawn e, tuna pang hian a tiak ang, chu chu in hre dawn lawm ni? Thlalerah meuh pawh kawng ka siam bawk ang tiin a sawi kha. Pathianin a hnawl tawh te vuan reng chungin hma lam i thlir thei ngai lo vang. A chang chuan kan mihring puite nena inthenna hi kan nun thlak thlengna tura hmanrua pawimawh tak a ni thin a. Kawng inkhar a awm apiangin siam thatna a awm mek a ni tihna ah ngai ila. I kut vuan thintu khan a thlah che a nih chuan Pathianin i kut a chelh theihna tur a ni zawk tiin beiseina nen thlir thin ang che. Pathian chuan awmze nei lo turin tu emaw a lak kian sak ngawt dawn lo che a, i nun kha thlaler hmuna hnuchhiah ngawt tur chein kut ruakin a siam lo vang che. I nun ruak kha aman rawn luah kha a duh zawk thin a, Pathian chauh lo chu tumah dang I nei lo a nih chuan malin i awm ngai lo vang. Pathian thutiam kawngah i awm zawk a ni. Pathian chuan a kalsan ngai lo vang che a, a siam rem zawk thin che a ni. I mihringpuiten kalsan che mah se, Pathianin a ti lian zawk dawn che a ni. A aw i hrethiam ve zel dawn a. I awmna hmun chu ruak hle mah se, vanram chu a khat a, chu chu i tan chuan a tawk reng a ni. Pathian nena inlen dunna hmunah chuan midang i mamawh kher dawn lo. Hriak thihna in a hual vel lai chiin tihchianna i mamawh belh kher lo vang. Pathianin min kalsan ngai lo va, min theihnghilh ngai hek lo va, beram vengtu tha a ni a, engkim hi hlawhchham vek mahsela a awmpuina chu a thlawn ve ngai lo a ni. Miin min kal bo sannaah ani chu a kal bo ve ngai lo va, miin Pathian bak midang a neih lohna hmunah Pathianin a nihna. nihna dik tak hre turin a pui thin a ni. Innghahna tur kan neih loh hian Amaha innghat turin kan tan kawng min hawnsak chauh thin. Tu emaw Lalpan a laksak che chuan, tu emaw in a kalsan che a, phatsan i nih khan Lalpa ka lawm e, anni hi ka tana i ruat an ni lo tih ka hrethiam a, i hnenah min lakiansak avangin min lakiansak tak avangin lawmthu ka hrilh che tiin tawngtai zawk thin ang che. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.